ole tuna kan hmuh tak kha ke ni mizo ta chon tra ngai ti in kan soi thina mu pui lian zet men nia man lai atang to in pasal thatam tak po ina an lo hlau thin ram huai thome mon ti thin ang kha ani a he tun lai chon he tiang mu pui lian tra ngai kan tiang tak hi chu an wang to khop maya ama ro chu khoi mulai lai he chuan in hriat tur an la om zeu zewa an thom hrim hi chhuna mai po ni lo zana te hen an hram thina zana an hram phei hi chuanin hre thang lo tan chuanin hlau om thil hlau om tak thom hlau om tak ani thei donin kan hria he tun laia mi tam takin kan mu zen lawanga tin a hriat po kan hrewak to lo mai theia ama ro chu heng hi tra ngai tia kan pi putan an lo soi thin kha ani a ram hnuaia kan han kal chang po in hetiang anga hram thom kan hriat hi chuan chhun po ni se zan po ni se mu ani ti kha han hrephot mai la hlau lutuk tur ani lawani tin an hram dan hian thlak theia heng ho hianin tlum pui kui ang te po hen ang kui thiam ani ti te kha hretelila tha ome